Intermediate zirlai zawng zawng te Pathianni chi bei leh vek ule. Vawinia chuan zirlai 22na Tuinung lui tih kan zir ho leh dawn a ni a. Bible chang chhiar tur hi pakhat a rawn tarlang a, Johana bung sarih chang 38 atanga chang 34 thu kha a ni a, kan chhiar nghal ang e. Tu pawh miring chu Pathian lehkha sawi angin Tuinung lui te a pumah a lo luang chhuak ang, a ti a. Chu thu chu amah ringtuten thlarau an la neih tur thu sawina a ni. Thlarau chu pek a la ni rih lo, Isua chu chawimawia a la awm loh avangin, tih a ni. Thuthlung tharah hian tui chungchang sawina hi kan hmu nual mai a, mi thenkhat ten a tum bo thak kawpa an sawi thin avangin kan hriat fe hi a ngai hle a ni. Heng te atang hian tui hmanna inzir teh ang u. Pakhatna, tui tam tak. Thupuan bung 17 chang khat leh chang 15 kan chhiar chuan nawh chi zuar thutna chu tui tam tak anga sawi a ni a. He tui tam tak a tih hi tui tak tak sawina a ni lova, mi te, mipui te, hnam te, tawng te sawina a ni. Khawvel ram hrang hrang chunga thuneihna neih a nih dawn avangin tui tam tak tiin a sawi mai a ni. Pahnihna, tuia pian thar leh Isua nak atanga tui luang chhuak. Johana bung thum changa leh Johana bung 19 chang 34 kan chhiar chuan tui chungchang kan hmu leh a. Johana bung thum changa thu hi mi tu pawh tuia leh thlarau an pian lo chuan Pathian ram an lut thei lo ang tih thu kha a ni a. Bung 19 chang 34 erawh hi chu Isua kraws an khen beh a, a nak a fei a an vih a, tui lo luang chhuak chungchanga kha a ni a. Helai thu a tui kan hmanna erawh hi chu tui tak tak a ni a, keini pawhin a inbual nan leh in atan te kan hman thin. Isua pawhin a Jordan luia baptisma channa tui ang tho kha a ni a, amaherawh chu helai thu hi mi thenkhat te chuan tui tak tak a ni lo ve tiin thu tihna zawk a ni an ti fo thin a, amaherawh chu he zirtirna hi zirtirna dik lo a ni tih kan hre reng tur a ni. Pathumna, Tuinung lui. Johana bung li chang sawm leh chang bung bung sarih chang 38 thu ah chuan tui sawina dang kan hmu leh a, bung sarih chang 38 hi chu kan chhiar tawh kha Bible chang chhiar turah khan heta tui a rawn hman pawh hi tui tak tak a ni lova, helai thu ina tui nung a tih hi chu thlarau thianghlim sawina a ni thung a ni tiin kan zirlai bu hian a rawn sawi a. Zawlnei Ezekiel-a'n bung 47 thu a maicham atanga tui lo luang chhuak a sawi te nen khan ang khat a ni a lo ti a ni. Khang kan zir tak atang te khan tui hmanna hrang hrang te chu kan hrefiah them tawh awm e. Amaherawh chu vawiin nia kan zirlaiin a a rawn tum ber a hi chu tui nung thlarau thianghlim a khah a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Kan kan Bible chang chhiar tur Johana bung sarih chang 38 ah khan Lal Isua'n, Tu pawh miring chu Pathian lehkha thu sawi angin tui nung lui te a pumah a lo luang chhuak ang a ti a. He thu hi han ngaihtuah mai chuan Isua kan rin chuan kan pum atanga tui lo luang chhuak hum hum tur anga ngaih a awl viau mai a, amaherawh chu a sawi tum tak chu ringtuten thlarau thianghlim an la chan tur thu sawina a ni tih kan hre theuh dawn nia. Zawlnei Zakaria pawhin bung 14 chang riat thu ah chuan, Chumi ni ah chuan heti hi a ni anga Jerusalem atangin tuinung a lo chhuak ang, tiin a lo ziak ve bawk a. He thu pawhin a sawi tuma chu Pentecost ni a van atanga lo chhuk thlarau thianghlim lo thlenga kha a ni tih kan hre dawn nia. Kan tarlan pahnih te atang hian tuinung lui kan tih a chu thlarau thianghlim a ni tih a chiang mai awm e. Chutichuan enge tuinung lui chu nih tih kan chiang ta a, tuinung lui chu thlarau thianghlim sawina a ni a. Kan zirlai hmasa lam tam tak ah te thlarau thianghlim pawimawh zia te neih ngei ngei a tul zia te chu kan lo zir fo tawh a. Chumi ni vang chuan he tuinung lui thlarau thianghlim a pawh hi keini Pentecost mite chuan neih ngei kan tum ang a, keimahni ah kan kawchhungah he he tuinung lui hi awm tir reng kan tum tur a ni. Chung tuinung lui neitu te ah chuan lui tui hnar kang ngai lo angin a lang chhuak thin a, midangte tan faina te, in tur te, an chaw ei tur chhum nan leh siam na atan te a luang reng thin a. Thlarau thianghlim dawng te pawh midangte tana an luang chhuak a, an tisa leh thlarau te, rilram te tana chaw pe turin an hlan ang ang khan an nun te pawh thianghlim takin an vawng thin ang khan keini te pawh thlarau thianghlim kan dawng anga khang mite nun ang khan mite tana ei tur, in tur khatiang mi ni ve thei tur khan kan inbuatsaih deuh deuh kha a pawimawh a ni. Kan hre theuh anga Israel ramah khuan tui finriat al an tih a hming pakhat tuipui thi Dead Sea kan hre lar theuh awm e khu khu awm a. Tuipui thi an tihna chhan ber chu Jordan lui luan luhna a ni a. Nitin tui tam tak a luang lut a, amaherawh chu khawiah mah luan chhuan lehna a nei lo vangin. tuipui thi tiin an sawi mai thin. Chutiang chuan Thlarau Thianghlim dawngte chu tui luang chhuak reng, lui luang reng anga tehkhin an nih laiin Thlarau Thianghlim dawng lote leh luang chhuak lote chu tui thi, Dead Sea, nen hian tehkhin an lo ni thin a ni. Chuvang chuan keini pawh Thlarau Thianghlim kan lo dawng a, Pathian hnen ata tui nung lui kan lo dawng a nih pawhin Dead Sea anga tawm reng luang chhuak lo, luang lut ringawt a chhuak awm si lo ni lova, lui tui hnar nei reng kang ngai lo anga nitina luang chhuak midangte tana luang chhuak kan nih ve a, tui thi ni lo tur atanah khan kan thlarau nunte kha kan up bo mai loh kha a pawimawh a ni. Kan nitin nunah pawh hah taka kan infiam chang te, kawng thui tak kan kal chang te leh nisa hnuaia kan thawh chang te pawn kan dang a roin kan lo chau ngawih ngawih thin a, kan tui in a hal em em thin a ni. Chuti lai taka tui ka din chuan kan taksa te a lo chak tharin kan chauhna zawng zawng te lak bo lo ni leh thin a ni. Amaherawhchu tui in tur kha nei lovin lo awm lo ta se chuan kan chak lovin kan thi vat mai dawn a ni. Tui tel lova kan nung thei lo ang bawk hian Thlarau Thianghlim tel lo chuan chatuan nunna kan nei thei lova, kan kawchhung atanga chatuan thlenga chik chho tur Isua min pek tui hi kan neih in ngei ngei tur a ni a, kan nei ngei ngei tur a ni. Tin, rawngbawltute pawh Kan hmelthatna te, kan thiamna te leh hausakna te hi hman tlak a ni lova, Pathian thlarauina a thlan leh awmpuina avangin rawngbawltute pawh hi rawng an bawl thei chauh a ni a, thlarau tel lo chuan engmah lo mai an ni. Keini Pentecost naupangte pawh kan tet lai atanga thlarau thianghlim kan dawn a, kan neih hi a tul tak meuh meuh a, kan mang an leh harsat lai pawha min thlamuan leh hliamna min pe theitu a nih avangin he tui nung luia hi kan nei ngei kha a pawimawh a, nei ngei tur pawha kan nun kan hman chhoh kha a pawimawh em em a ni. Khami zawng kha vawiina kan zirlai chu a ni. Thuvawn hi kan chhiar ange. Ka miten thil pahnih an tisual si, kei nunna tuikhur hi min kalsan a, Tuikhuah an ker a, tuikhuah ki tui tling thei lo tur chu Jeremia bung hnih chang 13. Kan zirlaibu hian a tawp zawhna hi pali a rawn dah a, kan chhiar leng e. Pakhatna, Thuthlung thara tui kan hmuhna te kha han sawi teh u tih a ni a. A chhanna chu, pakhatna, tui tam tak, thupuan bung 17 chang khat leh chang 15. Pahnihna, Tuia pianthar leh Isua nak atanga tui luang chhuak, Johana bung thum changa leh bung 19 chang 34. Pathumna, Tui nung, Johana bung li chang sawm leh bung sarih chang 38 te an ni. Zawhna pahnihna, Tui nung lui kha eng sawina nge tih ni a, a chhahna chu Thlarau Thianghlim a ni. Zawhna pathumna, Jerusalem khua atanga tui dung chhuak tur thu sawitu kha zawlnei tu nge tih a ni a, a chhanna chu zawlnei Zakaria a ni. Zawhna pali la neih a tawp berna atan rawngbawltuten rawng an bawl theihna chhan kha eng nge ni kha tih a ni a, a chhanna chu Pathian thlarauin a thlanna leh a awmpuina avangin tih a ni. Khati zawng kha vawiina kan zirlai chu a ni e, Lalpan malsawm vek cheu rawh se.